women are strictly forbidden from performing exorcism. Somebody had to be the first. I can't hear you. I'm here with you. We've been waiting for you. Mấy channel bằng pakhat en chu aruma alo trong trai mola arum pon lama tang chuan anu chuan arum kongka chu hong turin alo ti ve boka en chuan ngai poimo lem lo chuan atong trai chun zom ta zela anu chuan thin rim zeta kongka chu soin alu chuan atau vak boka hunte aliam zela en po chu nan alo ni to a en le Dr. Peter de chuan en inu chung chang chu an lo soi du na en chuan anu in depression anei thu te le a depression chu azwal zela wanga mumal lo taka aum thin thu te chu a rila anu chuan duat le mangai taka a en kolaya ama ti na du na thinlung aput deuh thut thin thu te chu rilin ramhoin athunun ni a arin thu asoi boka en chu andam lo boi pui mek Natalie ruma chuan vakalin Dr. Peter po chu huna chuan zirlai then khat te nen an lo oma Dr. Peter chuan chu hmuna om ho hena chuan Natalie nu chu ramhuain athunun thu le Natalie chu an boi pui tur zok alani tur thu chu alo soya Dr. Peter le midang ho chu nu chuan en le Natalie te chu in bia in Natalie chuan chu hmuna om te zinga angai nat berani ti alo rila zanlama chuan en chuan anu samkhui da that chu ala chuaka anu chu ramhoi na thununa wanga achunga ache thin dan te chu angai tu chuaka arum tukver avakhar lai chuan tukver dar thalanga tang chuan arum chung lama Natalie loading reng chu ahmu a makti takin a hoile ngal wata ma se Natalie chu alo bole ta daya arum pon lama chuan mian loading ti hria in awa chuak ngala arum pon lam kil khata chuan Natalie chu alola ding renga ma se enin ahmu ma chuan abole ta daya atuka chuan en chu corridor akalai chuan anu onge mai chu hria in angai athalo hle a chuti lai chuan ahma maya chuan Natalie chu alo lang lol maya Natalie chuan aruma tanga inson chu adu thu alo hrila Natalie room chu pon lama tanga ain kal tlat thina wang chuan Natalie alo chuak thei chu en chuan makati hle a en chuan Natalie ruma chu san hnu chuan anu o ni om tak chu a hre chhun zom le a thom dang mak tak te chu hre chhun zom zelin room pakhata avaluta chu ruma chuan Father Guinan ramhoi no chu lam chung chang zirtirna alo pe meka en po chu class a chuan ava thu ve a Father Guin chuan ramhoin mihring te athunun dan kong sang le aboi pui dan te chu alo soi boka meiche pakhat ramhoi na thunun Elena chungchanga chuan zirtirna alo pe a class an ban nu chuan en chuan Elena chungchang te chu ama in alo zirchiang le a chumi nu chuan Dr. Peter hena avakala anu oni om tak a hriat thin thu le chu ramhoi thil ti ni nge ya a hriat thu te pathian si pairin om tak ni tura zirna po chhun zom ve adu ti te chu a hrila en thu soile omdan vela wang chuan sister ifimin chuan Father Guin hena chuan alo heka sa kho in kai hruina a mi pati tura an ruat ramhuai no chu na te chu a training ve theilo tur thu te chu a soi boka ma se en chuan lo hnialin rin na le tong trai na ne na ati ve thei mai tur thu chu alo soya chumi nu chuan en chuan andam lo pakhat Clark chu khuma alo buala Clark chuan la alo sa a en chuan ahla sak chu a hriat to nu ani awang chuan makati hle a Clark nena chuan engtin nge chu hla chu a hriat ti azota ma se Clark chuan an ngak reng che alo ti a chuti lai chuan en chuan Clark nung a hruk na lokang ruam mai chu a muta thut maya anom na room speaker atang chuan enin nu onge main asak hla chu aloin play le ta a en hlaulu tuk chu tlan chuanga la tuma ma se kongka chu a hong thei ta mai lova chuti lai chuan Clark chuan alo beita thut maya Clark chuan luti ro alo ti a en po chu dal chu tumin thei top a chu a
ma se kark chuan chelbetin alam puya relo te a chuan en chu atal chuak theita rama Father Gwyn le Sister Euphemie te chuan Bishop chu en boina to dan video te chu an entira Bishop chuan en chu chan le wang omlowa ramhuai chuan abei thut ni a angai thu alo soya Sister chuan en ven himnan en chu sa kholam thila meiche omkhom na lama thon let mai chu tha atia mase Father Gwyn chuan en chu la omri tura adu thu le ama le midang ven himna na zirtir na mumal tak pek tak ni a angai thu alo soya Bishop remti na in en chu mi paho zinga ramhoi no chu lam zirna class a chuan athu veta a Father Gwyn chuan lom lutin en po chu a hlim hle a Father Gwyn chuan practical an tinghal dona wangin chumi tura in buat sai tur chuan a hril hloma an practical tina tur room lam chu an pan ngala an practical ti tur chu Natalie chu loni in en chu a thong hle a Father Gwyn chuan volunteer pahni amamo thu alo soya en chuan bana pharta ngal wata mase Father Gwyn chuan Father Dante le Father Raymond chu athlang ta zoka an man roken lu tur te chu pe in an hriat tur tul ang te chu Father Gwyn chuan a hril mol boka Father Dante le Father Raymond te chu hre tak chung chuan Natalie room a chuan an valuta Natalie chu ramhuain lo thununin a mel le a chet dan te chu arap om tak zeta Dante le Raymond te chuan pan hnai zelin an tong trai mol boka Natalie chuan a beng hupin a room banga chuan olsam takin alon zot maya Dante le Raymond te chuan an hlau hle a Father Gwyn chuan tong trai thun zom zel turin alo ti ve boka Natalie chu lo zuang thla in room pon lama tanga lo thlir tu te dar thalang ma chuan avadinga en ma chuan vadingin amit a hupa ako ta tang chuan thillung an lo wak chuak nuai maya en hna chuan a chunga lut turin alo nge na Father Gwyn chu Natalie room a chuan avalut ve a Natalie hlau chu khum nuai a chuan alut ngal wata khuma an puan pha chu sang takin alo kang hala Father Gwyn chuan puan chu wa kewin engma alo omlova mase khum hnuai chuan Natalie chuan Father Gwyn chu alo pot lut ta thut maya khum hnuai atang chuan Natalie chu rap om takin alo tho chuak thama en chu ruma chuan avalut ve ngala Natalie chu va bia in Natalie hlau chu ring takin araka ni khoshelovin atlu tangala chuti lai chuan asam chu ako chunga chuan lutin Dante le Raymond te chuan asam chu po chua an lo tum ve ngal boka Father Gwyn le en te po tong trai molin Natalie ka tang chuan kut rap om zet mai alo chok ngal boka Natalie chu ramhoi chuan a chua san tangala chumin hu chuan Father Raymond Father Dante le en te chuan an thil ton chu an soi hova Dante le Raymond te chuan en chu lom thulo hrilin ama awanga chung thil chu ti theyan ni ti an lo hrila Dante chuan lemziak lo la chuakin Natalie in au nau nu Emily Railaya an pong su lailem aziak ni alo soi boka en chu thilengemo da thaturin room pakhata avaluta chu ruma chuan ruang ni om tak an lo mutira ruang chu tunge ani ti hriat tumin akhuna avakewa anu ruang chu lo ni in a hnung lama chuan thom engemo a hre chhun zom boka a hoi son hlan chuan ama a ruang chu a lo bole ta dai maya anu chuan hnung lama tang chuan lo bei thutin amang chia tang chuan a lo har chuak lola atuka chuan Natalie ruma chuan wakal le in ramhuain athunun hote ta na room an ro mana an lo lada a Natalie chuan mumang mak tak anei thin thu te chu a lo hrila en chu Father Gwyn hena chuan wakalin Natalie chu ramhuain ati boi chhun zom arin to lo thu a hrila ma se Father chuan engma thil chiang ala om lo thu le chu ruma om ti ri chu atan po a that jok thu a hrila Natalie that deuh nu a Vatican lama an hruai tur thu hrilin Natalie ta na tong trai reng thin turin a cha boka en chu Father Dante tanpuina in chu hmuna tanga Vaticana an thon chu ho chungchang chu azir chianga chu hmuna an enkol
Vatican an thon chua tam jok chu an boral ti amu chuaka man mo takin neteli mutur chuan akal ngala ma se acha biken mang chuan neteli room chu a hong thei ta mai lowa nurse chuan neteli room a chuan phalna nei chin chaulu an phal to thu alo shrila en chu father gwin nena wakal vatin neteli chu hmuna tanga chuatir lo tur chuan awangena chu hmuna tanga an thon chu ho 90% jet chu an boral ti a hmu chu thu te chu soin father gwin chuan chu hmuna omreng chu atana athat lo thu le Vatican na enkol na thazok aom thu shilin en chuan thinrim zetin chu hmun chu a chu sana father dante chuan en chulo bia in a u naw nu ram huai na lu khung tanpui turin alo nge na naw pa ya ni awangin ko shan lamin chu hmuna lak lu chu an rem ti lo thu le a chung te chu a u naw nu awanga an buai hle thu te chu shilin en po chuan alo rem ti a father dante te ina chuan wakal ngalin dente u naw nu chu ni thum lai amu thil to thu an lo shila ramhui not chuak tura anin bot sai mol lai chuan Emilia chuan adul chu alo hiat vaka en chuan chelbe awatuma ma se Emilia chu alo har ta thut maya dente chuan ama tan pui tura local an ni thu alo shila dente chu strong try ngal molin Emilia chuan en nena chuan ako chunga thil engemo thanglian zel a om thu alo shila chuti lai chuan an eng chitte chu lo thim thutin Emilia pum chu alo porta vak maya en le dente te chuan makanti hle a en chuan Emilia chu fuin ramhuai chu beile turin ati a dente po chu atong trai mola reilo te a chuan Emilia pum chu lo thep le in an bati chit po chu alo alle a en le dente te chuan ramhuai no chu na chu anti puitling theya chumi nu chuan en chuan dante nena chuan kumsom pangami ani laya arai thule afa paina pa po a hriat lo thu te chu a hrila nawa paya wanga nu cham en kol na atanga an ho chu thule Saint Mary's sister ten an lak lu thu te chu a hrila nawa nei nu a sister ten anau te chu midang kuta an hlan thu te chu a hrila atuka chuan en chu bishop nena ko ni in bishop chuan Emilia I ama ain ti hlum thu alo hrila bishop chuan Emilia nu in Emilia ko chungaram huai anho chu sakti a hril thu chu lo soin enin in soifi atum po chuan bishop chuan engma soilo turin alo ti a en chu sister ho om khom na thon le tur chuan thutluk na an siam ta a ni reilo te hnuwa chuan en chu Dr. Peter chuan lo kanin Natalie po chu dam thataka a om na hmuna tanga an chuwa to thu alo hrila enin chu thila hria chu a hlim hle a father dante pon lo kanin Natalie chu ramhuai na ti boile thu le pastor pakhat le ama puitu mi pahni te ati hlum thu alo hrila en chuan dante hena chuan Natalie chu Vatican lama anthonarin thu lo soin dante chuan Natalie chu tianga ti thei ani to lo thu le an building nuaya anda ran thu chu alo soya en chuan chung thil te chu engwanga hril nge ani ti lo zotin dante chuan Natalie in thia pek chu alo la chuaka en chuan chu thi chu afanu an lak ran dona abula ada ani thu lo soin Natalie chu afanu ngei ni a arin thu alo soya chumin hu chuan dante chuan en chu Natalie anda na ruma chuan arukin a hruaita a an vathen chuan Raymond le puithiam pahni te chu an lo tong trai mola Raymond an en le dante te a hmu chu makati hle a Raymond chuan chu hmuna tanga chhuaknal tur chuan lo ti in Natalie chuan en chu alo bia a en chuan Natalie hena chuan ako chungaram huai chu chuatir tura lo hrilin an eng chit te chu alo thim tangala Natalie thunun tu ram huai chuan athil ti theina hmang chuan Raymond le midang ho chu abei tangala Raymond chu thinghalin Natalie po chu an khung na atang chuan alo chuaka Natalie chuan en chu lo pan hnain alo kwa ngala Natalie thunun tu ram huai chu en ko chunga chuan alut ngala dante chuan Natalie chu va boi pui ngal vatin en chuan tlan chengal turin alo ti ve boka dante chuan Natalie chu atlan chu pui ta ngal vata dante chuan Natalie hena chuan mun him lama tlan chengal vat turati in
en thunun tu ram hoi chu abei tur thu ashila en chuan dente chulo pan hnai zelin abul hnai thlen don chuan about daya en chu gate pon lama chuan lo omin dante chuan neteli chunga chuan engthil ma ti lo turin alo nge na ma se en thunun tu ram hoi chuan dante chu lo bein neteli chu wazong mu in tha atum lai chuan anu o ngei mai chu a hrele ta a en chuan a hun kal to te chu ngai tu chuakin anu le neteli no pan lai te chu a mu a chu chuan ram hoi beile tur chuan chakna thar a peta a neteli chu thla in baptisma channa khura chuan adinga a chala chuan cross chu belin baptisma khura chuan a intipil ta a chuti lai chuan dante po chu lo tlan lutin baptisma channa khura tui chu a phul tabul bul maya reilo te a chuan en chu lo langin dente chuan avala chuak ta ngala athil ti awang chuan en chu ram hoi chuan a chu asan ngala a chet dan le thil ti dan ve lawang chuan bishop po chu alom hle a Vaticana zirna dang chun zom tur chuan atir ngala akal ma chuan father guin chu vamu in lom thu awashila father queen chuan ram hoi ne na in lai chin na an nei to awang chuan film khur hle turin acha a chu muna tanga achu nu chuan a chuan na taxi chu konglaya chuan dingin en chuan api amaya me chedang lam tak mai chu alo thlir vung vunga en chuan taxi driver chu en ngal vatin bek ina ama ti boi thin tu ani ti a re chokta a taxi tanga chu atum lai chuan a mei chamu chu taxi kong kabula chuan alo ding renga en po chuan zoi muangin across pai chu a phora ma se taxi driver chuan alo beita thut maya